Dam doi na kan thom hriat mak tak ngai chu bai chawi te ral te he thil hi kan thenom pa pakiman anaw pathan te dam lo hom pui tuma athil ton min thrina niya he thil hi kumsang ni som chho bor vela athil ton kha ania ani hian du sak tak main hetiang thuzia lampang te kative thina ni ti hriat hian miran hrilwang wang maya chu min hrilang ang hian karon ta lang do na min hril chin bak hi chu khoming te po hre tho mai la karon ta lang don lem lo bani ngai thla kanom jok nan pakiman min hril da nang hian kan da chhong mai te ang ka chang chi than te hi kan khuwa hian a cheng ve lo wa nupui nei nuwa hian an nu hian sarkar na thok bok nen khodang danga hian anom kual thina rui thei thil lampanga hian a fi hlim lo ve de bok nen kumsom chuang zet anin nei to nuwa chuan ani chu kan kholam panga anu nen an then nuwa chuan aron ho le ta ni zule rui thei thil dang dang po hi awma piang hi ati thei ani de umaya chuan ataksa po a khoi chena sa to khop mai adam lo chu aizo lampanga chuan inen tir turin kan kala doctor te chuan apung pui lampang chu a thadwak lo thu le zai hian po angai tur thu an soya amai ro chu an la confirm ngal chi lowa te sang te kan han ti zo nuwa chuan ato pa chuan zai turati ani ta ni kan kholam panga chuan ke po na nei kan be tho bok nen kan khole aizol chu ka karton hi ani hot maya aboi po ka boi ve thei khop mai atoi zong soi tamai la chutianga te sang te kan nei zo to nuwa chuan ataksa po inzai puitla ka ni ti doctor ten anfin fe nuwa chuan kanaw thante chu anzai ta ni anzaya anzai zo hlima chuan ni khatle chu ma vel chu ICU wa minda ti chuan thatakin uat pa nga ya min son ve ne a uat pa nga ya chuan kanu naw chuan kan haninom puya sarkar thum don mai uat pa nga kanom nuwa chuan thatlam pang panin kan kholam panga chuan kan ho chho ta ni kan kholam panga hian thani vel chu inlam panga kanin enkol deuh chut maya ma se soita kang khan ataksa hi rui thei thina wanga alo chiana sa do wangina kang hlei thei te lo maya kan khobul chia hian damdoin hi aum ve thowa chuta chuan inen kol ri turin kanuna bok chuan kan jin chuak le ta ni he damdoin lian ani lowa damlo munna tur khumpo hi khumza om tling lowa khumsom ro travel chu om ve o me doctor hi pahni anom ve thina anin chol chok kan ti mai thina anmu man lo thin khop mai khati lai hun kha chuan ti chuan kanuna chuan kan haninom poya kanom na ruma hian mi pa hi kanom de bera a then chu anu puite nen an oma mi panga vel chu he ruma hian kanom ve o me ti chuan cholkar khajet mai kan hanom tak nuwa chuan keini po chu kan tlang nel ve ta vio maya helai kanom puite ho hi keini ai lut masa deu ve kan nia then khat chu zan ni khat lek te an ron ria ka an chuak le mai thina ma se mi pali vel bor chu tlema a serious jual deu an ni hloma kanaw po chu a serious pola chuan a chiar tel ve thei o me om pui tu te chu an ni ho chu anin thlak zut maya chulai damdoi nomna khuwa mi ania wangin anni chu zankar thak te hian anin ria chok thina ni ke chu khoshana tanga om kan nia wangin hanin thlak chen te kharim ve si lowa baka heti lai huna hi chuan two wheeler han hol chu mai tur te kha kala nei lowa abuai thak khop mai kom pui te ho chu anoin thak jing de mai poa kanin mel hriat hlom viau to zana te hian damdoin kot a hmor lampanga chuan narso chuan indu chuan mei ba zura u min ti mai thina chuta chuan om pui tu mi pa ho anon ria zana chuan mei zial te kan ba zu thina ni zan khat chu damlo karia puya kom pui te ho adam lo ani lo te tina ni chu chung ho nen chuan damdoin hmor lampanga thuthleng an siama chuan mei zial zuin kan va thu khom dal maya mei zial chu kan pa khutual tual mai a then chuan
mei zial hi tlon ni tlon thum te zu nga lo lo an du thina bangin kan lut mai ngai lo wa hanin lu san dei bi kha atul ve ni lo chuan kan tingai lo ba ka doctor wadon fan hun so ana hla rim boka engemo kan thatlai hun chanchin te kan soya kan nui hak mai chutinga hlim de mai mei zial zuk pa kan kom khom lai chuan chulai mual zol to patanga tlem pen linga bel pen tha ka zuninan siam abang rangwa cho achung lampang atang chuan aronin khong ri chiam mai ni cho kan vai chuan kanin en thak maya tuemo zurui chu achunga chuan atomani anga kan tia rang takin kan chuklanga lom kan phone light chu kan tiang sapa helai zunin pa ngai ve mai ania abang hi cement manglovin rangwa an mangtru thunga ti chuan kan han en kual viawa athlang lampang te po chu kan han en kuala ma se tuma reng mu tur hanom lo pani chu thom kha alo chuadana kha chuan arala tanga lunga vom rik mai ni lovin achunga khan mihring om sela ron khong ri pop mai sela khatiang kha ang ka ti bera ma se tu ma mulo chuan kan zuk hoi taringot mai ni chu keni hopo chu be dongin kan chhota ding khomong to lovin zulramte kan zuk thiar ngal boka damdoin chung lampanga chuan kan lut ta ngalani hemizana hian damlo ria pui tu zinga hian mi pa pathum kan noma kanin komtlang nel to khop mai kan lu nu loka chuan nar sau chu anon lut ve ya enge ani chin khan khulaya khan in chuk thak dia la miron tia kan zinga pakhat chuan khulai jonina khan misura lo toma lo mole ati maya keini po chuan thutaka kan ngai than lowa kan lo nui then tho mai nars nu te chuan achua pa chuan in share le point zukal du to su engman mungai tak lo ati sawa chutianga soita ka chuan ka beng chu aver te uzar mai ni chu enge moti tak hian tlema ngai thalo na chuan mi chu abo boi deu bok narsakal nuwa chuan keini ho achukla ho mi pa ho chu kanin mel rak maya damlo kanom puite le meichia ria pui tu tur annu puite hian mi pathen kha thi anon ria pui vea chung ho chuan ngai thlau nuam lo ban tiang ti kan hlo wangin a soiro kan soi zui lem lo thung hetiang lampang hi patling pui po ni to mai la kalaton ngai lo le karab zong takani wang hian keima to na ta na hi chuan kalangai tu chin ngai lo shrimani chumizana chuan chutianga mejel kan zuk zoa kan lu nu loka chuan ruate aron ta seng tampok nen thila chu athode ubu mai boxia kong khar chu kan khar nga la current chu pakhat chu kanun enga keini ho mi pa ho zong chu kanin kom khoma damlo zinga ahar deu zual mi pa ho po chu anoin tung har vea kan ti tia kan nui dar thin kuwa te chu kanin the ton hloma dar som apel meu chuan nar sau chuan lai down na hun tewe mutoro anron tia ke po chu kamut na tur kanaw mun na khumbul loka hian khumola oma chuta chuan nar sau chuan mutve mai chu poyan ti lo wangin kamu ve tamayani chu khumola chuan ke po chu kamu ve tanghal maya soita kang khan aron tla senga thli chu aron tholu de bok nen damdoin chung bo ruak chu awat kher maya ke te chu ase de ungat ngat mai kanaw hi aduang to ka ataksa che theilo wangin puan te chu kamut ma chuan ka sin thatir ngal boka ke po chu ngai ngam deuh chuan kamu hil ta ni ka har khan darang za chiange en mai na chang ka hrelowa damdoin varanda hi achuat leiringa cement chhun mai kha nia chumi thul phea chuan chapal hi duda dewin bun se chungang chuan kalkual chen hi om sela chutianga chapal an ri thlok ang thom chu aron ri chuak ani chu ke po chu ken tung chuak zok maya parda chu rang takin ka keu nga la damdoin varanda chuan tunge ve ti chu kanen kual vela apia lampang wat sana chuan nars pakhat chu alu zok lai chu ka ba mu nars chu ani mai tura ka nga ya an boi de wanga chung vela chuan an phei khokan bun man lo wanga an man mo de wani anga ka ti maya ngai thalo na boka nei chuang lo zinga ka zo chianga ka ti maya
kamu ve le thani tuber bunuma ania kamut na lai hi tuber pon lam chu chulai ka soina lai varanda chu ani ngal bok thom chu hrechiang ber tur kani hrim bokani chudia kamut no rewak lawa chuan keipo muthil chuak chu mi chu aron man vele ngal maya reilawa chuan kalo mu hi le mai ni turani damdoin pon lampanga bok chuan thom ka hrele tatlat mai ni chu amma ka thom hre tang khat chu ani to lowa tun tuma chuan bang chu aron hiat ni mai ka hria ka thin chu rim reu khop mai kamut na la chu soita khang khan varanda le inchung in dai dan na lai kher ani bok nen ka har sek mai le nga la ka thin chu rim deuh chung to maya damdoina hi chuan lai thi pon lampang hi chu an chitlai war thina chung lampang ero hi chu ti thim vek kan du te hani lem no chuan pakhat tal hi on engila kan tia chung chu keimani ho damlo pui tu te le damlo te du than na ni thung ti chuan parda bok chu ka keu le a tunge pona chuan ti chu tu ber dar thalang atang chuan kan bi kuan le ta kan hoi kol thuak chuan tuma ka hmu mai lowa aron kheuna lai zone kha damdoi skarding rangwa chu ani tlatin ka hria chuwang chun noilam pang chu kan bi thla le kawa han phuna satake noilam panga chuan no pang kum thuma tanga kumnga inkar vel bor a chu zonga jok mu kania wangin ken reingam lo nen ka en chiang lu tuk man lowa chu chuan maidang war pa mai le mitwal kal mai hian mi chu alo chho mel ngar mai ni chu kawa han lau chiang takem kamar ut maya kom dan po kha ka hrezui lo thom chu kalo chuaring dewani yang karia puite le dam lo ho a har wang zual do ho chu anon har sap maya laite anon on eng bela enge ni ta anon ti sap mai ke chuan a eng ni lo ve banga hian ka ke hi ka ba khong lo mole chuta chuan kalo khong na dewani yang ka har chiang lu tuka kan tre hlutani kha ka tia ma se ka thu soi zong te chuan ka o chula sai de dar mai kom pui te ho chuan mi chu an mu that tir le a ka ke te chu an han ena liam la chu om chuang der si lo chuan lam ka siam chu mi chuan zo chik lu tuk lem lo boka ngai tha de chuan an mu ve le ta ni chumi jana chuan chin khatma ka ching lo wa kamut lai war ta thak maya akha to kin ka phona chuan ke ma hriat phak le khian pathian hla chu ka play chen mai bok atu kholo war chuan nurse pakhat kan kho chuak chu om ve a chunu bula chuan zanlam panga khan man modo wat pakhata an tlan lut ka hmu hun te kha kan soi vela enge nin tia tin kan zot vela ani chuan chutiang huna chuan tu ma an chualo thu le chuti hun lai chu mutura ain siam hun lai ani thu milshil mau mai ni chu an rian room hi kanwata tang hian hla lowa chulai tanga no chuak thom nge chu ke khan ka hrebok si mak chu ka tiang reng khop maya tin zanlai vela khan ka skirting kamunna bulami ho chu aron hiarik chen thu te ka soi lea chuta chuan chunar te chuan chudam doina thil thleng to pakhat me cheno pang pakhat chulai dam doina arei tak chung anin kol to thla ran thin chung chang te chu me cheno pang chu thlathum don mai dam doina chuan alo om to hnuwa chuan aboral tak thu te min ril ta ni chu chiang takin mi hrilem lo wa hi chu soi thui lo mai la chu me cheno pang thla chu ke chuan ka hmu kha ningei tura ka ngai mi maya chuero chu ka soi chuak lem lo thung he dam doina hian chulkar ni vel kanum lea maktak main hemi nuwa hi chuan thil ton hi ka nei zui lem lo soita kang khan kanau chu a hrisel na te chu apan chho ve zel bok nen doctor te chuan damdoina omzel po chu atan chun thil thaber ani to lem lo thu le inlam panga inen kol nen chuan alem chuang lo ve an tia wangin damdoin chu kan chua san ve le ta kha niya doctor ten inlam panga po inen kol dan tur chu mian ril sa ve bok nen drip khai deuh top kha kan ti thei chu hani maya chulkar thung vel inlam panga ken en kol le nuwa chuan kanau po chuan anuna chu a chel zo tangang lo wa mi chu aboral san ve le ta ni hemi tuma kathil ton chung changa hian soitur tam tak po kaneya amai ro chu atoi fel zongin ka han khai khom mai niya kha kanam na dom doin kha tuna chuan sak that ani to a
kanom na uat vel bor po kha tuna chuan OPD card lak chhuana ta na an hmang to a mel hmang vel te adang lam na sato wangin khati hun lai tam toina omte tan lo kha chuan hriat thiam po har viau ome hemi tuma ka thil ton ni hi dot mai ni lovin atak nge ania keiman kala tong ve yang ti ngai na reng ka hriat lo kan tong ve not mai nia ataka han ton tak me wa chuan ami de dan chu alo dang deuh zar mai ching muani thla bai Bruce ral te kan thenoma chuan Burma mi ron pem tharan oma karwal puivel panu pakhat an neya Paul som kanin admit dona po anu chuan karwal kalve turina tia ma se kaphur phalem lo khop mai chunu chu tlema 99 deuh hi nia phur lo ru le mai la kein admit pui ta thowa aming chu chingmu ani ania dik tak chuan ka ngai zon mel pulem lowa amai ro chu a mel chu a thalem lo na a pianero kamitala ruang reng viau mai thunga awom bor alian moi tokin among bor po chu a khal thate toi fu mai bok ma se a chut deuh tat maya karuala sikula kalve je lawang le min kom atum tra lawang chuan tum khat chu tum lo dawin min ne le mawang chuan kan risa ka che sual pui thei mai le ngal kondom ka mana wangin arai don lo ti ka hrachiang boka hunrem changa chuan ka thei ta pho nge ni a mel thatlem lo wangin midang om lai chuan abulo om chu anuam ka ti te chiam lowa ka classmate then khaten I cha semo yu nau nu min ti chang phe chuan kalung oi lo thei thin khop mai voi khat po class kan nei laya kan tong pe ema wangin kan class teacher chuan thutna min son ti era chingmoni bula ber kher chuan min thutir le ngala apian mang khalte toi takai ta wanga ka thei zau zau nu mani se midang mu lai chuan abula thut chu anuam ka ti lo kher mai abula min sana tang phe chuan min nel phale zuala kabula lir chuan om chu atum tamai le ngal kan pahni chawa kanom lai chuan ka chak changa kondom manga kamut pui thei je lawangin poi ka ti ran hau lowa ma se midang mu lai ro chuan kaning ru thei khop mai bench danga ka in son luya kan classroom dar thalang notin ka stay back pha nge ni chingmoni chuan dai rizia sha te mai le ngala kan kho sak dun dan azialan ka hlo em awang chuan ken sak fo thina achang phe chan dai ri chu ka thoru sak dai thin ma se kan chan chine ro chu aziak lo hlawa kalom ro hu mai thung andai ri bol no boma ka thoru sak azon fe nuwa achar lai ka mu chang ro chuan ka khongai veng reng fu thung thina Paul som kan exam nan kar khat alo mang ti vela chuan ring lo tak main chingmoni chu lung thalo wangin a boral ta thut maya chu tianga boral tak thuta chuan poi ka tin ka ngai ve bong mai zuk nia kan lo in zuina sain kan lo khosa dun bok nen om ve viau thoin ka hria kan in zui lai le khatinga kan khosak lai te po khan lung thalo natna hi aneyang tirin na chang reng ka lo hrengai ho lowa kapaina a boral thuron soilai po chuan ka oilo hial zo ka atak tak nge ni boxi a thi thu ka hria zana tang che chu mak tak main kanun chu in chhirna hlirin khat tatlat mai le ngal ni chu a thi zana chuan an bung ruwa chu kan kudama an ron da ama chingmoni thingrem phei chu karuma kher ka pa chuan aronda kalma mai le ngal kalung chu oi wak lo khop maya in bual pain po na ka hung chuak le a kein bual so ka le nu a chuan karuma chuan alo le de to ni chu kapa chuan ada lu le ni ka ring ringot maya kada chuak talim lo in chungruma chuan keima chawin ko ma exam nai to ema bangin match kazira match chu tiang kalo cho lai chuan karil ru chu thil tangin aron lualan tatlat mai ni chu chingmoni thingrama chuan enge omang ti chu ka hrechak tlat maya kan honga thuam no alo lang ma sabera kan haido chuan thuam no noya chuan lekhabu ka da fu nual mai chung lekhabu zinga kamit la deuh chu kala chhuwa ka a diary lo ni nakin hunram changa ka chhira te ka da that nuwa chuan lekha chu ka zir chhunjom le ton ta lekha zir le ka tum tan lai tak chuan tho lekha ta
karum tu ber chu aron the hong ta throi mai le ka phu chiang kherasin tu berin hong chu ka kha don lai tak chuan min ko tu om tlat hian ka shele nga la kong puilam chu ka hoi thlawata ma se tu ma ka hmulowa dik taka soi chuan ka hlauru to kher mai kan hoile ta thina takina chemang mai hian a diary dokana ka da kha aluin keu phok mai ni chu chutianga a in keu zung ka ba mu chuan keima chuan karap thar khop maya amai ro chu ama taka ka mu lem lo wangi ro chuan han hlau zui vak ngai na chu ka shalem lo thung rang lu tuk mai tuk ber chu ka khar ngal sok soka lekha po chu zirchun zom katum to chi lo ma se exam nai to sia ka tia sitting room lampanga chuan ka in choi chhuwa ka tap chaka chuan meilum ka aya dokan te a chuan lekha chu ka zirchun zom ta ni heti lai hian ka chhungda chu anmu hil ve towa lekha po chu tuivak lo chuan ka zirchun zom zela soita gang khan mathematics ka zira maths hi thiam theilu tuk chuni lo maila subject a chuan anwam ka ti pol takania bai hat bur burangai lo bok nen a thiam po hi ka thiam thei pe pa ngai thobani chutinga lekha ka zir janare ta deu bok nen kamut thila han chuak than chu karum chu lu le chu ka hlau tlat to maya tuemo tak chu karum chunga chun lo om tura ka ngai tlat mai ni chu phurlu tuk lo chuan lekha te chu kan da fela dokan te chu kan da na thina chuan ka hung fela pindan chung lampanga chuan muturin lu kan tuma parda hi kongkhara hian kongkhar pa ngai wolowin kanzar mai thina chu kan keu de ka tuma mu ka nei lowa ngai ngam deuh chuan ama thil thithau phuk buk le chingmoni diary dokana ka da in keu zung te tlemin ka ton na re le deuh ta bok nen ka hlauna te po chu azia diary po chu thingrem chunga chuan ka khung le ngal de ya han chiar tak don kha chuan ama boruwa khan mi chu na tham deuh wangin ka ngam le ta lowani thingrem po chu po lampanga chuan da pheya atu ka chuan anron lak lo poin in hnuai lampang kudama chuan da thak karil ru ka dokan te ama lekha ka sira ka mana khan achunga chuan ka bada ta ni ke po chu pindana chuan ka luta tong traina te ka man nuwa chuan kamu hil zui vele tamaya atuk jing kholo war chuan ka khum hnuaya chuan lor deuh tu thian chingmoni thingrem ama zana kamutona pon dokan te ka bada chhuwa kha aloi nor lut le dei mai ni chu amak ka ti khop maya kanu chu thawom chhun hania kanu bula chuan nu tinge thingrem soiron da lu le a in hnuaya da thla ka tumasin ka tia kanu chuan makti deuh mai hian ka da lut reng hlei nem ka thote chuan engma helama alo om hlei nem ati boxia amak chu ka tiang reng khop mai kanu bula chuan ida chholo tak mo kan tia kanu chuan da chuak na engange khatiang mai te ka choi kol pe rin ni atia idule hnuai jan zuk da ero min ti ta ka chuan ke po chuan ka hriat lai chuan in hnuai chuan ka zuk da thlata ni chhun lampanga chuan sikul chu kan la kal la wangin sikula chuan lekha te chu kan thian ho chuan kan hanzer deuh mam maya ni tina sikul ka kal rual pui thin ka hor rual pui le thin an om lo ta thut mai chu tlem chun lung chu leng ve du khop mai lekha te kan hanzira thiam thei hran lo mai la ni lenga sikul kan om nuwa chuan ban huna chuan kan ho ve le maya in ga thlenga tlailam panga chuan ka thian ten in khelilan tia wangin ka chu ten an hrialo lai chun in khel turin ka chuak ru zal la a hoiro ka ho tlai lo thung ka thlen ve le ya tuin lo lum sa chuan ka in buala choi lai chun ka pa chuan engange exam don nai tu ate in khel tu rai chhuale reng ni min tia engma soi lovin cho chu ka bar mol mula choi kham ve le ya chuan thleng te kan ti fel zowa le khazir turin ka ruma chuan ka lut le ta nga lani hemizana hian lekha chu ka zir tui ve khop maya ti boi tu nei mi lovin dar som le chan ve thleng don lekha ka zira ti chuan zante ano rei lam ta bok nen muturin ka imbua saitani kamut nu rei wak lowa hian min ti buai tu hom ka ti mai ka taksa achang le ka ke mor
ka dul ka kong le ka om bora te chuan kha tok hian min thut kual chen maya chu tiang min thut tu nom lai chuan karim hria chhun chu engrim nge ti hrelo maila arim chu chethei em maya kan nar chu a berani mai lova luak hi pot ngoi ngoi thin achang chuan ka wak deuh tuarin ka hre thina ma se zelan tiang dewa koma wangi ro chuan chiang takin kom dan chu ari roi angpa kin hriat ka nei lem lo thung chu tianga kamut reng lai chuan thok le khata ka tuk ber lampang chu ri deuh ro ka hria chu ta chuan kei po chu zelanga kom na ta chu ka har chuak ve ta ni kanu chuan mi chu aron ko nga la kein tung hara enge ni ka ti chuan ingangi rum vak vaka miron tia ama zelang dewa ko omte chu karil ruwa chuan aron lang thar ngal chuai mai han soi tur ber po ka hrelowa kalu kham hi diklo ni yang ka ti taringut maya kanu po chuan siam thala mudik toro irum reilu tuka kau che i hre thei bok si lowa aron tia kanu achhuale nuwa chuan keipo chu kamu vele ngal maya hetiang hian kha tokin anbung ruwa kanin levelan da ho an seng hoi kim ma chuan min ti boi tu hi kan nei deuh zut mai thina zantin ro chuan kan nei lem lo thung anuwa hi chuan thom eng mobile hi katong ani maya amang taka huai sara ron chet kha chu anei talem lo thung chingmoni thla po chuan zoi min gian san ve ta niang anuwa chuan eng ma hria chunjom lobin ngai tha takin kom vele thei ta ni kan kom thlang pa ton bai faith promise thotra he thil hi kan kom thlang pa ton ania ka tonang hian kan da mayange ram kalnuam timi kania wangin hemini po hian ka ti tur nei lovin waumi mau chu arin thom thatnan tin ka basa ta ama tang to in kan huan nei na lai hi soi sep chu alo om to thina ma se enga wak ma ka ngai lo chu wang chun ka wat waya kan la nei ve char chu nia kama but ho tur chu ka sa jawa thlama jelte zuin kan thu chol leya kan huan monga thei pui kunga chuan mishingang de mai alitling zong in kha hi ka juk muwa hlauna po kan nei than lo mezial ka juk zo ma do chuan ho turin karil ruwa hian chumi chuan miron hril tatlat hian ka hria ni chu ka ngai chu thachi to lo nangin kalau kalve pho to na hani wange lawang point kom du lowa mezial ka zu zawa minute nga vel ka thu chole te ya ka thil mu po chu ala om reng mai karil ruin ka ho to na ka vom ta nang ka tia ho tur chong ka in siam ta ni ka ho do na chuan ma ka ngai tuang tak khan lunglian ve tak pakhat hian ka vom sha ma aron che chuala man mo tak chuan kamau putur chala in ka ho ta ni kan huan thlen ma tik mun pik deuh ka thleng chi chu kamau put pum nga lek chu aron ritai em maya kan le hoi chi chu kamau puta chuan nula hi lo uaya nula ti to nila amel kha apa lutu harapom takani kain ring maya achal sir dingna ma hian akhur deuh du maya ka che thei to lo ka khur tu ngot mai ni chu kamau puta chuan ron uai pheya thum thachel chol mai hian kamu hin lai tinge minti har ti in kabeng bula chun ron au tamai ni chu arin te reng nen ramkal ve dang khan hriat om takania ma se tu manan hrevel waniang ni khothelwin kom ta ka han le chuan kanina kalo om reng to ni tin kan kom thlang pa chuan min hril ama hi tun thlengin abeng ding lam hi khanu lai na aw khumna lama khana niang chu ala chet nge ni veti quarter bai zaya sathing kumsang kha zakwa sangwa pariat khan thingtlang khuwa tangin thingtlang khuwa ve tho aya tlema changkang zoka kanin sona kan chung kwa member hi pali kanu le kapa kau mai chele kei kan nia tin annuwa kanina chonam pui tlangwal pakhat kan nia chung ho chu ina kan chenga chu kan pemna kan chung ko ta na kan kho thara chuan in le loram engma kan nei lo wangin chu khuwa veti quarter ngainat omlo tak mai chu kan luata a chung ko zong chuan kan luam ma saberin ka hria
chu quarter chu khodai deng dewa oma lelam tlanga thlan mu lo ma a lelam tlanga chuan kan chena veti quarter chu om bok thlan mu le kanin inkar khuar khurum deuh iti mai te ang chuta chuan leilet buan chin thin na hom boka tin kan chena in chu asam tai pani ti kan ta lang ngal boka nge kanomata kumchan ve nu ve la tang kha ni ta berin ka ria thom chu kan thretana kha kan chena ina khan zana mani chawa om ngai don ta se khokhat pasal tha ni ve chu angai hial mai thei kapa chu kausan lama in mang takani wangin in khom zana piangin kan in khom thina ma se ompui ti mai te ang kan ei nuwa chuan ke ni unau chu in khom kan pei vak lo chang pon minom pui tu turanom to wangin kan in khom lo zau zau thei ta ni kanina tlangwala ronom ma pon thom chu kan thefo thin thowa zan kha chu ke ni unau thum chu kan in kom howa in chung ceiling chung chu arina sa kher mai saju thom han ti tura tan chuna thom chu ring deuh hrat box sia chutiang chuna kha tokin thom chu aronom ta ji mai zan kha chu zan la ya ka pa jung tur a tho chu ka hara wangin ka hre ve renga kan bedroom kong kabula rul lian thaja zo tak mai dumtla hur mai hi ama lema alowin zial nguk maya ka parwal chuan ka papan nai veya ka pa chuan rang takin kanu bula khoma min choi phei nga la chutiang ka pan chu rul bok na tur mol awala khlan chuan chu rul chu alo tleng bo le man ta dai mai ni chu chuta chuan mak deuh mai chu atleng bo na tur kuaimo ong chu om lo hrim hrima chumi tang chuan kanin chunga thomom je thin chu rul nge ni in kan threta kan putlang ta berani pakhat le chu kau khum hnuai le zu chu alo hu maya kau mong zon chi ani wang ka pa chuan nang hi nula pui to si juni che si mai ti thina kau chuan ka che reng reng lo ha tia ka pa te po chuan chang lo binan ngai thau liam ve mai thin ma se chhun lama chu lei chu aro vek thina jing alo ni piangin tharlam deuh mai hian a hu ji ta ka chuan ka pa chuan kau puan chuena zun chu lo che kong lo mai vai khat le po zana kanin kot baranda hian si hal hi anon u ve deuh ji thina ka pa hena ka soi kha kala sereng mai pa chempuin sa hlumla naktu zinga a thluak kai do na lom ka tia ka pan min chan dan kha ka hre chi to lowa tu kha chu kan baranda tanga kan kom thlanga kanekin thleng thi sen le ke hniak chu alo om du maya midang hne na kan soi chuak du box si lo kan chung kwa chuan kan wong top mai ni kha chu kani fa pa hi kanin kota arin bantur kan lai tira mak tak le tri bayom tak mai mihring ru nge mai chu lai chu ta tlat mai ni chu ati ngai na tak po ka pa te ponan shelowa lai chun jom lovin an chil tir le ringot mai bok atop na tan chuan chu vet guwa tara chuan pathian rong bol de chung ko tang deuh bikin naupang kumnga rual bor vel ala du thina kapate fa pa hi kumnga bor vel anin kan hena cheng hnen turin kan la kan lang na chan chu kapate an zu in reng thina kanau chuan ni hron lo hron bok nen anun kal sual kapa ten an hlau wang ni berin ka hria chu kan nau du om tak mel thale ngole bun no su mai asan lama po arwal pui te aya dok deuh zu mai chu amboral thut maya tuna tak hian angai po ka ngai zual khop mai kenin bul kan trana sangni pakhat april ni lia kanin sak thar kan luwa kan chuasan hnuwa kumarwal mi tho nuna pathum ai tlem no lak sakin anom le bok chumi te chu ko san hruai tu fa ni chi si lo in khom tai ma thin fa te thoban ni ya magdu mai chu kuar tar tang chuan kum som chung lam tu ruang ma ala chuak lowa tu hnu thleng hian kalangai ven zui reng thowani chu kuar tar chu atira tanga chiarin chung ko som ni ai tamin kan la lu lowanga nam dang ring tu ni lovin kum sang ni pali tanga sang ni panga bor vela tang khan an lu tran ta chu ta tang chuan tun thleng hian ruang hi a chuak le talowani kani pasal min hril tuna karon soi tur hi Bangladesh ram kho pakhata thil thleng ania min hril tu hi kani pasalani Bangladesh raman omlaya a hriat niin
อาราบทากินอลุงเชียดทาวิวไม่บอกเองอปจุนิเซมินสิลโตกันนี้ปัสสลินัสยังเฮียนกันดาเลมายังสังขจักวัวสัมสารีปนิกุมขานียะหลายลำอูนาวเมลหอยหุ่นเวลาจวนกันขดลักลำปังเวงปะขัตมีปิรินสางจวนอาทิลตนตัวเชลกเล็กลบินอาริลลุงไอตัวนักโกมไปอินอารมณ์โจอปอลหมดมุละจุดยังอาริลรุทาม่วงตะกาวนาจวนอันนินกงขาร์โจอารมณ์ริดดดไม่อินโนเมมรุนติริจอาเซียเอาเสียโจอาเซียไงนี่ฮาวลวะอาทอมเสียโจอาเซียไงลวโออันนี้วางนี่โมชานไม่นัดจางปอเชลกลวะกงขาร์โจอารมณ์นินปดหงะปุตาร์หิมันโมบักเลงินรุนลานลูตาลูโจตีโปงักมันเหลาขบะจุดยังเอ็มเหลาทงปุตาร์หมูจวนปิรินสังโจอาศิลให้เลไม่จูปุตาร์จวนกงกาจูกัลงาสกสุกมายาอัตบาร์เลนีตีอเมลาเชียเทยเองเตียตีเหลาตัวตีโปเชลวินปิรินสังโปจวนปุตารมดานจุดลีรินอโลเหลาเวเมมริงุตมายาเชลมนายไว้ในโลกปินอันินจูอาฟาลเรอุบกสีอังไงนักเชลตะกะอันดินเรนโรนไลจวนปนลมาอปัสสัลโถมอาเชียจวนอัทหัวยาจูปุตารกงกัลจูอหงวตาอปัสสัลจูอัทมวนปุยเลเตียเชียดปุระวัจวนอันอินะจุติยปุตารโลอมุดไม่จูมักติเมลตักฮิยันอารอนเมลเดวโกกะทิลมเจียเตโจตินัทาจูอมวงเดวตานียังอันขลุยลมาทิลตนอันขวยนะอันเหลาเอ็มจูอสวยตาอสวยมาเจียจวนอันนี้นักจุกลูตาโลทุโรตีนัทิลสวยไลจูเฮตียังฮิยันอสวยชุนจมเลตาหลายดังกันตีดานังบกินใจปุยงัวจนสเปลินกันกันเลยจุนิทลายจูขัวอันนี้มินชุมเลวักเตจูอปจีไอมายานิดังไงกันชวดลายขิตาวางินเล็ดเลยไม่กันริลรุกลายจวนนุปขัดอุปเปโตตักฮีกันกันนักงทังนิมการจังจวนอโลหลังหลุลมายาคมดานินาจิรลาวซาบกเนนกันเทียนดูนจวนกันผู้เชียงดูนเคราสินจูนูเมลจูอดังลับมายาอาสัมจูบอร์ชอรินอัฐวมนุฮักเตจูอาเทเลบขบมายีมินเหลาปันินกับปัสสลมินชันชัวสักรูอรุณตียาอเมลาจนมังอังเลตีเรียดคงไอตักินอรุณตีเลตากระเทียมปาจวนอาราบเดววางินกัลสันมายังตีนมินเหลาสิกรุงอรังอาระมาเซเกยจวนปุยันง่ายนี่ฮิตีนกระเทียมปาจุกโซมาปีตาร์ประคัดเหลาโฉนักงทังละมาจวนกันปฐุมจวนกันสุขเฮาตากงจังหันเหลาเตอาจวนปุตาร์ประคัดเฮอโลมุบามายากันว่าไหนจวนอโลบดเลรมายาอโลดังลับไม่เลงานเกยจวนกับปีตูเตงเอินนี่เองทิลเงอินตัวนะที่ยาจูปิตาร์จูกันโจจวนคู่ตีริงวตินกันทั้งลำเดียวมัวจุมจูโกกะจูมัวตบนะจุมไลกะจุกอินทากนักจวนเกยมานีจันปุยนามินเหลาดิลตุนูเงยไม่เละกันเบียกลายเมกเงยไม่โจมัวจุมาจวนอันเอาที่คงเร่งโตไม่นิโจปีตาร์ลำกันหอยเละโจอามาลาโจอโลบาวได้โตเลงาลลานังตีกันง่ายโลกันเทียนโดนจันบักเลงินกงปุยลำปันชวนกันลานเฉาตาจูไม่จูขาปีตาร์ขานมินตีไฉนานชวนอันดูโตขับโลวะกับปัสสัลตีนกันนรวงโคกรุมรุมชนรันเอาซุยานุลิงนัตัวมังอังเอาโถมเนนอาริรูอารุอมัยกันเทียนโดนชวนลาวินกงกำมัดทามเราอมนายเบราชวนกันลานนูร้อยมายากันทิลตนโจงวยเบาปุยไม่จีอันนี้เราว่าเสียอินโคชุงกันเขียนชวนเกนี่ชวนเวงชุงรวยตัวเด็กันเบงงาละหลังวัลลมง่ายจวนเนนจุไลปิตาเลปุตันไงเป็นตัวชวนกันเลตักมาแล้วนี่อามุนกันจุเขียนชวนปุตาร์โจจูอโลละทิจิโลวะบวยทักไตโรตูเต็งยันนี่ตีกันเชื่อไม่โลจูนี่กันขดลังช่วยตัวเต็นหลังวัลเฮาเนนาชวนเสียกันโนเมมที่ยาอันโจกวลยังหัวโปชวนกเสียติตู้มาอนุมโลวะจูปิตาร์วังโจขดชุงกันลาเกมานีขดชุงมีอ่างง่ายกันบวยปุยตะตุมายาปุตาร์โปกันขบปะขัดเราลู่อินละมาช่วยโชงาลนียาอมปุยตูตานขดชุงนุลาโจอันินรัวตะตุไม่บอกขดชุงมีเต็นจุดยังเทยตัวปะปุตาร์กันบวยปุยนัดชวนกันรวงฉาร์ปิตาร์โจอติลมเฮาโลงเอโมนี
a thom ka hria ti tok hi anom thina ti neu ati tam khop mai kan khuwa chu khodang te hriat pui ho lovin kan veng chung thil thenga wang chuna rukin kan boi ro ta zek maya he kan ruang mu pitar hi kan khuwa kher enga nge in lara enga tinge mi pui ti thlabara engemo soidu nei ni mayangim ti te a hrelo chu kanin zot sup ani ber maya hriat bel tur te hom takin tin khotlang hruai tu te le tlangwal tlom ngai te chuan kan mi ruang hmuna lam chu kan pan le ta engemo mu bei sei tak chuan kan rin zo na tlangwal then khat te chu lo wangin mani pokal sangam lovin pahni pathum te chuan an kal ho ve bok engemo tak mu kanin bei seya chu wang chuan kongkam vel te chu khotlang hruai tu te le tlangwal tlom ngai te chuan kan rin zon tok maya konga tanga hlatlutuk lo wangin putar le ruang chu kan hmungal mai kha nia kan han kalkual ngial po chuan engma hmu kan nei lo ruwa chu atla seng maya chuti mek lai chuan tlangwal ho chu minron aw khoma lungmoi tak mai hi famkima chuan alo chhar lo ni ti chuan khuate tlai ta ka chuan kan ho le da hlom chumi jana chuan lungmoi zuk mu masatu tlangwal famkima chu thi ngamin adam lo tatlat mai le an thil zon laya arwa tlak sep sewa wangin achung te chuan arwa do wanga ni yang han tiliam mai ma se arwa do wangut chu ang lo deu achan po zan lai pel to chuan lo ne yang mai hina trele tuar thina alungmoi mu wang le a mu dan bo ro te chu khotlang ti tling lai khopa nelom lo ani to ve nen famkima dan chuan khotlang chu atiral rizwal kher mai nu naw ina chuan antom im thak maya lo thei lo naw wanga khohar in kal turanu la tlangwal chuak te chu an lainat om viau mai bok phur lo le tri ru taka kan zai thap lai chuan an ruang dan thlang lam thingkung zar cheloi khopa thil dum liam tak ban kul zut te chu tuber nai thu then khat te chuan an mu chiang viau maya tuber hlat lama thut dan mut an ngai tu hmal hloma pon lama thing puilum then khat ten anom na thlang thim lai phun ri chu an le thin bok kan pa kho tia me che orol ngei main zoi si fiale felfai taksia anui kur chung asoiri an hriate chu fiangam anum lowa upadeu le inti huaisen lui chop deu te chuan thingpuilum na hi ison mayangu tia an thingpuilum na an son le hnuwa po chuan ti boi tu chu an na nei fo mai atran tira in chunga lut peilo pon lama meizial zuwa har mai bula thu te po chuan anom na chaklam hnim risung thin le thila anom na lai vela ron therik tak se ka chuan ngoi rengin in chung lama chuan an lut pheu mai hlom zana thitho hnuaya kan thil ton chu angai nat om lo sa to te reng nen kan ruang lumen lai kan zuk mu na tlangwal ho kan kal le khan lungmoi kha charania azuk mu ma saber tu famkima chu om dana diklowa mutpo mu thei lovin in lama chuan alo buai ve mek ti kan han hriat phei chuan mei cheu phei chu an tri hra to mai hlom awan mak ve mole kati chuan kabula om famkima thiampa chuan famkima boina chan nia a hriat te chu min hril hmal mol maya a soidan chuan ruang om na mun le a che vela khotlang hruai tu te le tlangwal then khat kan zukal khan lungmoi mu masatu famkima khan lungmoi bul a thlen hma luka khan a pia thim lai dewa mi tuemo kal liam thuwa ka hmuwa aw thot le ngal inti khoi luin kan thian dang te hnena lungmoi mu thu a hril hnu midang ron thlen ve ma sia ka pasal kha chan him ro ti pitar o ngainat umlo tak mai ron tonga hriate ro kha chuan inti pachang lui thei to lovin tlan chia san mai atuma achak mai kal kania chudi lai chuan famkim ka zuktia chu vele abula thingzar bukte chu aron thliak sok maya kan thian dang tele veng chung hruai tu te khan milo pole wat lo phei selang zong thilo ruangin achuak thei hial o masin atia athil mo chu engeni tang le ti chu ka ngai tua makka ti khop mai chuti nga famkima chanchin kan soilai chuan khotlang hruai tu jinga pakhat po chuan famkima lam an panlai thingzar tliak ri pop ri chu alo hre ve nge ya
baka lungmoi an lak no konga an chua chaudon laya lungmoi omna khami mual tha nutling lungchia in sur ri thom kan hriat te kha angai nat omwak lawani a han ti chara chu wang chu ninge yang famki mapo in lama azan mulai thlengin mutmu po tua theilowa om pha tak ni kho chung lam kan ran mu lo ruk viu lain dam lo putar en kol narma putar om pui tura an ruat nula te point ton hriat an lo nei ve poka putar chu adin mun po zia viawa an hriata wangin om pui tu nula te po an mutui hlea zan rei to nia putar om pui tu nila pakhat jok chu chiang lo ruai hiana har hlol mai putar om nalama wain chuan pitar pakhat melbor chhor lampang deuh takin pon lam tu ber atangin a ron da ka putara lo thireng lai chu awa mutani a hlaulu tuk chu a cha ngam lowa chu tianga en reng lai chuan putar lo thireng tu chuan arun sian chet khum tamaya chu ta zet chuan arak chuak ta chiam mai aria puin la pakhat le midang te an lo kal khom ngal laya putar chu tui takin alomu angloi le reu sia chu nula chu ria chhun jom ngam to lovin in lama chuan chumi zan la la chuan ho ta ni hemi zana hian thom kan hrazui to lo veti ma se aria puitu pakhatin tun nuwa soile danin putar munna khumbula tui chhun bela tui roin chhun le ringo thin thu te kal thom zandang an hriat ngai reng lo te chu alo hria ni ome a chung te hril chuan an hlawang ti ringin alo soi chuak du lo nia chu pitar chu arwang om zana chu tiang te hripa thoma nei wang le kho chung mi ni lo wange ni atuka khotlangin ama kan voina vela chuan thala en tlem phat maya nutling patling deuh le tlem anula tlangwal u deuh lam to te bak chu an lang me ulo khotlang hruai tu te le tlangwal lam poin theyang to ka ma lain tunge ni kan song zui renga kan malak nei ro asot mo viu mai thung khuala chuak tu te chu in ril zelin an kalna hmuna chuan chu pitar le putar chanchin chu an soi zela an chanchin kan thedar ta ka chuan an chanchin chu kan thedar atanga kar khat le ni na tlailam panga chuan chu pitar chu zo siami ni ti le pasal anei ti reng an hriat lo thu te kan kho chim lam kho pakhat lian wak lo mi poinan tlo po zen lo na chuan mania kho sa ni ti hriat ania chungte nei hriat ani lova ama hi an khuwa om tlem ba ka a ho ve chunin ina ain khung de reng thu te an khuwa po kho top lam fal do to kho sa ania wangin ngai sak a hlo wak lo ti te chu kan hrele ta zela a chanchin hretu ten an soidanin tunma chana mel te chu a tha thin viawa ma se kho chunga ommang lova na thona satwangin tunaya hian a mel te alo zur ve tran tin an khuwa kumu palam te chuan an soya chu a chanchin kan hriat le dang chu ni maya chu po chu tu soi ber nge ti hriata har le to viu mai a ming zo siami ni ti hriat chuania ma se pasala nei om an hriat lo thu le a chung te omang hriat ani theita lo chu thilmak ani le tatlat mai le an khuwa mi a chanchin kan hriat na te chuan pasal nei lo angin an soya ani chuan ka pasal tia soi in lama in kol lai mek so tu pasal nge ni tang le ti chu zona lian tak ani ta ni chu pital thache dan chu ngai nat om lo viu ma se a chanchin chui zui chu ti mak mo ni sia kumu palam deuh ten arwang ber kan hui liam to a thom nei po a ziom ve mayang an han tia nu naw an thlamuna tong kam mai ani rei chu a re lo kherasin a chanchin kan hria zan la na thom churon nei le nga la zan la ya khuwa thaviau sin thli chu a thovu gu ka pizo moni zan rei zunzung a zo amule tur chu an sum huna anar bom ri rok thoma chuna phute uzok maya an sum huna ar bom an da chu ari dot mai pizo moni chuan ka soi thiam dan ber chuan ar boma sajolian takin an han kwal thom hi ang ka ti ber mai ti na soya an laulu tuk chuan khuma an pa mulai chu kai tho tumina ba pheya an pa po chuan thom chu alo hrebe ni che kang chu boru karal mon lo lai lo ni bok ne a huai sinna zong som khoma pona anar boma pa en le chuan aloin khu tha thlap ang loya
chu tianga voi thum lai mai anen poa engma an mu tak silwa chuan muzai chon rel le ta ni chu tianga inchunga an luwa an mut le chi chuan anin chak konga tlan chiam thom le nutling nu oi lowa ang loklok ri an rejom nga la athu soi berero an re thei mai lo atu zinga anar bom anin le po chuan anupa ngai veka nu ber chuan harei tak chung aman du lo pha hiala rozama jing thangen tur chu indin ni jing ani awangin tu dang ai na thoma dai mai khuwa war tran de te tia chuan chothing bar mulmulin chothinga bar lai chuan an kong ka puyong atanga pona ma thil kal phe voi chu aba muwa kan kho chung boruak tona wangin nuam lo tirel rubiau ma se a thangen tum han thulem chu a hre ve viau mai thung phurlo fashan maya pona ma pan lai chuan an sum hun thim laya thil cha hruta mu chuan a phule zuk maya chu thil chu akun ngur maya mishing rong amang nge chu ni ain ringa chetpo che changam to lovin adin ring lai chuan anui pui vul lai chu aron bau tuar mai chu vele sum hun nuai athim lai mi chu a chele hruta kom thlang ram hnuailam panin atolin tol liam ta ni rozama hlau tuk chu inchunga tlan lu ta amule ngal mak mai ni ome azan le chuan purwata zan vok chu a chhum lai chu in hnuaya chuna zaira rata athang nimron ri chho ro ka chuan azai top chiang khera mai ngai thalo na po nei lem lowa awok cha chhum a cho su lai chuan athang lam nim kar atang chuan ama la sak chu pitar o ti hriat e mai hian aron sak zom ve tamai ni chu awok cha chhum po ngai sak to lem lo chuan ina chuna chho nga lowata heta tang hian purwata te vok an kom thlanga mi chu zan reya lawa nei ti hriat takin atlan kual khut ri te meichia nui ar ri te an hreta fo mai purwata nu pui chuan hetiang ringut chu thalobe tin an kom char lama an vok in chu an sa thale tangot maya mishing laka ache dan ba ka purwata te vok le zel a khoi do chu khotlang makti tlinga khuwa chu athim the to chuan kan khuwa chu kan ral ti ruem ringut mai zela zanre vek top lama ui bauri tuar le chik ngur ri te chu veng ton tira tangin aronin trana atopa pirin sang te in putar lau thong taka atlan lu na khan atop ta mak zela chutianga zanni thumngut mai uin thoma nei ta ka chuan pirin sang chuna hlawa veng danga au te nama anu painan riak chuak ta to mai ni damlo anin kolna in lama po ama zana putar ria pui tu nula te chuan an thil ton an hlawangin khotlang hruai tu ten tlangwalin in ria chok mai turin an rel le ta chumi zana chuan tlangwal pahnin putar chu an ria pui ve le a ani pahne ro hi chuan engma an hre ve lo ma se pon lama in nei tu te phapa zana azun chuak zun ramwat hiar chuan pitar thla chu a hmu ninge yang atu ka chuan anu te bula chuan zana mundanga ria du thu chu a soi tamaya mundanga ria du thu chan chu soilang du ri lo ma se apain thlamuan chunga anzo po chuan athil ton zanreya an pialuk thingbuk noi nutling pakhat thukun tlata mu thu te atira engawak angai lo thu le azung zo aba hoi phei le a thingbuk noya a mu nuin thingbuk pia thimdeu lai putar pakhat leya chuna nu soi thu chu a soi tamaya apa chu athil hriat te hrep chuan thong viau ma se phili boi lovin light nen thingbuk umna lam chu pan nga la maktaim mai chu thingbuk le chhevela chuan nu ma engimotal po mu nei mi lova inchunga chuna lu ta khunglama chuan putar chu omnge omlo ti aba ena putar le arya pui tu pahni tui taka anlo mutlat si te chuan anom chu atinom lo viau maya ina po anom tam lo viau ta ni hemi tuma thil ton soi hian putar mu chu aba en chianga putar khu vel chu nu hrepang mai hin lo bel kam na saviau mai ni ome alaina tom rualina rap hial zoka kan khomi ho po chuan chung thil te kan riat le zel ta ka chuan putar arin kolna in chu kan ri pha viau maya zui thanga zurui zan chu bar chuan an chom me adu khop lo deuh nge ni
apate te in lama chuan chome di latuma apate ate anu muthil to wangin thinrim ril ru takin ale thlale nak naka anin thlen ma purawate sumhun abul athim laya tuemalo che shuta mu chuan aphuzuk maya atol deuh dor nge kan khuai na kan thil tonin azel lo bok nen a hlau viau maya akal tlangam lo chu ading ngoi reng maya annuwa pungai te thian dun leng ron ho chuan an ron muwa chu vele zui thanga thil mu ama purawate sumhun thimlai thukun reng kha a thonut maya akal tanul nul mai pungai chuan zuya ibian nuem ni tia anzo po chuan a shelo nge ni chana changa shemai lowa zui thanga chuan ngai that lo le hlau thong tak chung chuan pulal ngai chu azui ve tangut mai heta anma kal me chia ti hriat tak atak sarung am chiang taka an mu chian thei si lo hi an kal chaka piang na kal chaka an kal mona piang na kal muang ve zela athim lai thlen chuan chu me chia chu abong mi maya pachang me mani hlom ma se chung lai thim lai me chia an mu laya abo tak te ya chuan an hlau kher maya pungai na soidan chuan khamizana khan khalai kha mania kal tlangai ta se zuyanin khan atu ve ma kan kal tlangam karing lo pahni kani chungpo khan kan hlau khop mai tina soi ve bok chutiang thilan ton nuwa azan le a chuan kan thenom te na hian kalenga kan khonu ropui chumhan mo baklen hian nau pachung chuan arun tlan lut rok mai thenom te la anlo sil hai viong maya thilom zia kan zo chuan ropui chuan hetiang hena soya kan nu fathomin ina kan oma ka fanu pazok chu in chunga oma ke chuan nau pachungin thingkek molmula ka fanu in chunglama om chu hlau thlaba le mang ang tak mai hian tre chul chungin arun tlan chuwa ka enga tinge ka ti chuan ka fanu chuan pitar kha ka mu aron tia ke chuan engemo a mu sualani karinga athil mu min ko mu turin in chunglama chuan ka hruai lut leya athil mu min han ko mu chuan kan tu vera tanga mu thei kan kom thlang thei hai zara chuan fialo roi maya me chia thur bem pom lo thu chu kan zuk muwa engemoni ei nei ni om tak hian chu pitar chu engemon thil thial pa bo ngutang hian lo oma kanen ring lai chuan kan pitar mu chuan kan lam chu lo hoita akudra pom deuh mai chuan min hui ta luap mai le ti chuan hlau thlabarin kanun tlan cheta ni tina soya ropui de nu fathum chu anina chuan let le ngam talowa ke chuan in kongka tal ka vakha thang ti in anin lampang chu ka pan pheya ka ba thlen chuan anin chu lo re thiap maya kongka chu arin hong hu mai bok ti chuan tu vele kongka te chu ka khar tha ropui te in ka kalsan le don lai chuan an kom thlang lampang atang chuan pitar nui ri chu lo chuak thut mai tlanem chu ka tlan lo nangin ka kal chak viu maya kan thenom te na chuan chu zan chu ropui te nu phau chu an ria ka atu zan atang chuan anaw tlangwal pahni te chuan an ria puya engma ti boi tu chu an nei ngai talem lo bani chutianga khuwa kan ral tri taw viu maya chuan kan khotlangwal thazarwal te chuan an chang thina kanaw rin lo mapo abatel veya kanina chuan in nga khomin kan veng tiral tri tu chu chan chhuwa tumin putardam lo anin kolnei na chuan an ria khoma zanrei to lama lungwana har chuan tuide na laya rin lo ma khor zoi alo ding sai ngaranga nai chu ba muwa enga tinge tin rin lo ma lama chuna pheya midang po anu harbe ngal maya thei to pa an boi pui nuwa chuan aron har chuwa vele theita a hlau hle ni ti mel tang chuna hria thei ni na soya ti chuan engma zo zui to leng lovin an mu le ta hlom rin lo ma chu alaya chuan an mu tira chumizana tho chuan pitar thla chu an thian housing ami tho chandama chuan alo mu ve boka a soidan chuan a zung tur a thu chua lai tak chuan tapa pitar lo thu reng chu awa muwa tho chuangam lovin amu leya tlaiwa thakin aum thu a soi ve bok heng tlangwal ho hian dot an soi arinom chi lova an thilton an soi chuan zandang zong aya bo ruak rit lutuk le thil lengemo
rin chetak mai chumi le boruak ron bon war an hriat te an soi chu ai nang vek thina ani ho po chuan chumi zan bak chu hia chu an tumngam tabik lobani chuti mek lain puchalina te ina ok e zantin deuh tho ram thin chu tu khat an tho chuan tabula ok e no pher noi mai chu an va hmuwa engwange niang ti chu arin thiam harviova ma se patung mo tak puchal lianan zannama hian kanin bang ronzu ri le mei chen chu hlop thom a hria zau thu soita kha chuan harin dan chu kan thiam ve mai hlombok pitar thlawak bel thil ti ni chu kan ring vek maya kho chung chu kan boi ro tak zet to ni malak mai dan na hria thiam a harsia khodang te triron kan niang ti lawa khotlang hruai tu te anin thop ram lai chuan a chanchin in soi chu alo hlo ve bok nen kan kho thenom te po chuan an hrede u vek to mi khwal po chu khuwa chuan kan nei ngai mang talowani chutianga kan khuwa kan buai viu lai chuan lungmoi mutu famki ma po chuan siom nam chu apan thei de lo maya anatna ha chualo la hi chuan apa ngai viu wa ma se anatna ron chua chuan chen chil tu omang mai hian arum chhur thina aw de ruai thin chung te nia wang chuan alungmoi mu chu kol ring chia kan ngai lowa kan kholi pakhata chuan pai ta dei maya an pai ma midang kol du anom le om lo an zo kwal chuan tu chung kwa ma chuan lungmoi chu kan kol ngam lowa chu wang pai ta kan nia famki ma chu ni tin hian hun bi nein voi thum vel he buai zi thina zanlama buai thin phei chu jing le chhun nama aboi ai ma chuan anasa jok thina tlangwalin hanchel angai chang te pom thin a khongai thla khop mai amala ani tel chuan a cher chakvio mai boxia a muto phot kha chuan kan khongai evek ome chuti mek line kan putar dam lo en kol chu adam ve hret thunga ma se atong ngai mi alo thung kan kho thil ton hre chiang tur chuan chu putar dam lo alo tong chu hun chu kan nga kani deuh to maya zanlama chuan khokot thler po are viau thin mai zanlama chuak kanom ngai mi lowa pitar tha po zanli lai chu athom ri wa hria soi thom om lowa mu anom om po hriat ni lowa chutianga zanli lai re wang nuwa chuan kan kholulama puro monete chung khwa chuan chu pitar tha chu alo mo vele tatlat mai in nei tu pa pumona na soidan chuan zantira chuan thom an hrelowa chhun lama na no thok chaw ve bok nen ma takan muwa an ni chu an lo mu hil to chuti lai chuan an mo nu chu alameng kar maya marcha marin meilum bula chuna ma chau chuna thuwa rapui chung sanga thom ron rile that thin chu hria atira chuan sazu ve ran ni ringin angai sak du lem lowani ma se athom hriat chu aron rina tel maya sazu thom mai ni lo ti hria ta ka chuan an rapui chung sang lampang chu a han hoi chowa athil han mo chuan an mo nu chu ati thlabar kher mai a tre tuara a pasal le an anu le pa te chu an ron thong ngal wata an va mu me chuan lo thi khong lo chau to ni chuata chuna lo tlureng maya harapui chung sang nama thil che chu muin an han en chian chuan kan khuwa ti boi tu pitar tha samthurem em mai chuan alo en reng mai ni chu siamte pasal chuan nu chuti takati khabar tu chu tinat ve nge chu duwa thingfa karapami chu la alon chil tamai chuti lai chuan pitar chu nui arin anin liang le khan chu vela te chuna ban kual zui maya ake te chu ampana moniti mai turani amban kual chen ta ka chuan siamte pasal po chu rapui chung sanga tang chuna chuk lea tuala an thing tuai tlon da chu awala chu pitar chimom le tri bayom tak chu hol tha ka tuma chuata chuan chempuya chopa anpa puro mona chuan chempui dang kengin alu chang ve boka siamte pasalin hol tha ka tumta ka chuan khek tuara bangkila lianga chuna tuma ponlama chuan alen hian aleng chuak del ni nan soya mak an ti tlang viau mai pumona te chungin chu pitar tha anina tanga hlaw hau lawa an no chua thu khotlang kan hriata ka chuan
patam tak chuan an zuam pha viau maya zan lama po chuan in ti huai deuh hlek te chu an wak chuak ve le nau nau to mak tak mai hian chu tianga pumona te chhungin an lo ma chhona tang chuan chu thla thom chu a re ta wang wang maya kar khat lai don chu a re wang wang ta kanin nge a chuan a ren lan ve ta tlat mai le zana kan mu thil ma deuh tang chuan kanin hnuaiah chuan thom chu om maya zandanga po ui zan wak vel hian thom hi an ron nei ho wangin kan ngai po a thalo em hran lo wa ka chung te phei chu an mu hil hlom to a kele kanau chu kan lameng thung in hnuai lama thom po chu a re deuh ta ka chuan zandar som pakhat vela chuan kan bang chaklam chu aran hai ri tarok rok mai le kan bang hi da phania wangin ari po chu kan thre chiang khop maya kan chung te chuan an thre ve lem lo nge enge muni le ting kana nen chuan kan thau chuwa ka ma se pona kan han chuwa chuan tu ma kan mulowa bang chu ala ri rok rok thau mai pon lama engma kan hmu tak lowa chuan bang chu ala ri rok rok nen in chung lama chuan kan tlan lut le ta ma se engma kan hmu le chuang lo kan wen chen wen lai chuan chu thom po chu re le ta are rual vel chuan in hnuai lama chuan pitar nui thom chu aran chuak ve le chi mai bok kanau nen chuan lo tur tin pona chuan kan chhuwa ka in hnuai chuan light kan ken nen chuan kan lut thla in hnuai kan va chun pheinak chuan pitar thlang hi mai chu kanin bana chuan aloin puan betrai mai ni chu milo ena alo nui kar maya vom tuma lung ka chhar chuan in hnuai tang chuan a thlo hina thlok chhuwa ka in chung lama chuan han tuma ning e yang kanin chung po chu ri tak mai keini po in hnuai tang chuan kan chuak ve le a in chung kan hanen chuan pitar te chu alo thule diam to hi lo ni amang tho chuan anui le kar maya laita kan chun reng lai chuan nui kar chung chuan van lama chuan thlok chho da von maya amu theilo thleng chuan kan thira chumi zan chuan miran ti boi le tabik lem lo bani chutianga kanina ren lan tu ka chuan kan khoina kan putar en kol lai chu aron thata viau maya chote ron eya apen po asang khai viau mai chumi tu ka chuan putar chuan an kholam pana du thua soya an kho mingero asoi du lova asoi du tang miu lova chuan zo po kan zo chun zom du talova choi kham nitlang san hnuwa chuan chu putar chuan an kho pana du thu chu asoi lea khotlang hroi tu te chuan an khotleng thla an tum thuan rila chupa chuan keimain ka kal thelo mati mo mai thlan han tum po chuan tran tak te na tang ve tlat mai si chu tianga ma berin adu tak lowa chuan ama chuan kan khuwa chu a chhuwa santa akal te chu azang maya tlangwal chaktha kal parang mai chu ni maktak main chu putar kalbo tang chuan kan kho boina pitar thla po chu re hlen ta wang maya pitar po chu putar po chu khol kam na vela po tu man an hmule ngai tami lowa khami pani te kha khoilam mi nge an ni ti hi ami pa jok phei kha chu voini thleng hian hria chhu ani le talopani